Chu A lo a var ni. zin em? Aaa. In zat thu dek ta ila, a lo var zin em? A thu past life a ni tawh a, ho lutuk. I Min ngaihthlak. lawm leh amah pawh hian a pawi a ti lo a. Chuvang chuan i kan inzawt tan nghal mai ang a. Awle a tira dawr tih hi awm chu pahnih. Chuan zawhna a awm em? E, a nih leh i lar lai khan mi? Ni lo, ka lar hma daihin. Chuti chu i va la Taxi naupang awm driver, ve. taxi driver ka nih laiin, ei driver hei taxi ka khalh laiin. E, i a nih a nih chu chu i hmangaih lo mi? Ka hmangaih lo pawh a ni lo. Aw, ka hmangaih lo pawh a ni lo va. A a rem lo a ni mai kan inneih rei kha maw? Umm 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 i. A chhan chu kan sawi zau leh ang a, ka sawi zau leh dawn a naupang te kan nei duhna chhan chu hei eng nge ni kan sawi mai ang a ngaihthlak kha a hreawm lo ang chu maw? Naupang deuh Naupang deuh, naupang te kha ka nei ta. Naupang te ka neihna chhan chu a nula virgin. Nula virgin, aw a virgin ang tih beiseiin aw ka ti ang. Virgin han neih ve hrim hrim te kha eng nge an dawn ka ti a. Chu chu naupang te kha ka nei na chhan pakhat a nih chu maw. Chu chu A lo virgin em? In zat thu dek ta ila, a lo virgin em? A thu past life a ni tawh a, ho lutuk i sawi tunge nih kha an hre dawn chuang lo a maw? An hre zau dawn chuang lo. I beisei ang chu lo ni em? Ni chiah lo mi? Nia, a ni chiah lo. Puitling nupui nei dan kalphung deuh chu maw? Engmah inneihna certificate awma innei ang kha. A awm lo tihna a ni maw? Man chui hlan anga man hlan tih vel ang te kha a awm em? A man te i pe em? Man hlan hi pakhat kan pe a. A kawi zawk ngei pek a man chu. A hnuhnung zawk. A hmasa zawk phei chu kan pe chuang lo. Chuti vel chu a ni a, a nupui neia khanin min pawmsak thei ngem pawh ka hre chuang lo. Nei chiah chu a la ni lo nei chu tiraw ti mai ang hei. Enge i pakhat chu man i pe ta, manin i lei tawh ta. Mahse Pathian hriatpuina ang kha a la awm lo ta. Pathian hmaah chuan nei ang chuan i la awm lo a, Mizo danah chuan pakhat ang chu i nei tawh nih chu maw? Kohhran hriatpuina kha chu awm lo hrim hrim ka nupui neih laiin. Tunah hian Kohhran ka bel lo. Khang lai ang velah te khan ngaihhuat te. Kha tak kha kan va chhu zui ta a mah aw mel riat dai. Aw kha kha engti nge scooty nei si lo a two wheeler taxi hmang tawp a mi i va phei Two tawp wheeler a mi. taxi ka hmang a chuan Sunday zing khan kan sawi zau ang hei hi a nia a Gpay hi eng atan nge i ti a, i rawn sawi ziah te an ti thin a. A pawisa hi ka khawn lo reng reng. A hran pai mahse min duhsak tu ten min rawn zawt a, ka sawi a, eng atan nge i tih, i hman te an rawn ti a. Hmanna kha chu a tam lutuk keini tan. Kan life a, khami kan life nan ringawt pawh khan khatia vawikhat kan life nan ten sim card pathum te kan hmang a, Internet kha a chak chi te kha kan lo thun a, sangkhat te kan hmang vawi khat ah chuan ka rawn live nan khan maw chuan ka vei vana scooty man te ei leh in man te a nia tiang khan hahdam taka ina an lo en thei nan khan khatiang pawisa lo lut te tangkai takin ka hmang a vei vah nan a te.